Ini chu Titan pakhat hian che thei mi lo chuan a lo man beta pakhat zawk chuan silaya ka tumin atina Titan zawk chuan kap lo tur chuan atia keni chu che deuh thutin ama man tu Titan chu a chemte chuan a voma Titan chu lo in dang manin abana chuan chemte chu tlang ngal zot keni chuan eng ang misual pol nge mo in ni le tu po in chance voi ni te chuan phu vek ani lom ni te te u mi han da thlawat te u ti chuan min man in tum lenga min man thei chuan min that to don nia ti chuan a ron tonga Titan pa po chuan a da thlave ngal maya keni po chuan an da thla ka ring lo te reng nen an han da thla chu mak chu ti ve deuh keni chu a khu pana dawang chuan chulai hmun atang chuan a kalson thei lo Titan pa chu ron chukin keni chuan an hnunga tang pistol ron phorin chu pa chu tin zui ngala mak tak main chu pa chu keni ma chuan thing thi in ngaidam chu adil ta zawk daya keni chu zin chuakin a zin na chuan thlenna tur pakhathi hotela chuan a hawa chu room chu a thimin a vot hle a khuma chuan hmeichhe ruang pakhathi a lo awm bawk keni chuan chawi va ei khat hmel ve ru ro te poi ang zawk khale iche son them ti chuan a bia akil sir atang chuan naupang pakhat chuan a thi to ti chuan zoite chuan a lo soi ve sapa chu naupang po chu a hmel te chu a dangin a cher em em a keni chuan chu naupang hming chu zota chu naupang chuan Levi top ani e ti chuan a chhang chu thu hriat ve le chuan keni chuan a bag chu thlawin a hnung lama chuan tolh hnunga muang chang chuan a thu keni chu keipo ka hming ani e inu nen hian thian tha tak kan ni thina sin ti chuan a ron tonga keni chuan Levi chu bara cholpuin ei tur te chu a lei saka ai tur du dan chu ni tam tak chaw ngai to ti chu chiang reng mai midang po chuan chu tiang khopa ei tur han du chu mak chun ti deuaniang an en thup hloma Levi chuan keni chu zui zelin mi a suam dan zong zong tele a thil ti thin ang zong zong te chu muang chang chuan ati chho ve tiala Levi chu ron lian tel tela anun te chu rongin in sual te chu a thiam chak hle a keni chuan a in sual lai chu a sir atang chuan a lo en ve renga ma se chu mini chu keni chuan Levi a kalsan ni chu ni si ni khat chu keni le a thian Titan khan thu du na keni chuan tar hnulama eng ang du thlan na nge moi siam mai le ti chuan a zota chu pa chuan keni eng tik nia emo chuan he khovel hi ti chiat ani mai thei nia nima sela mi hring tlem te te chia andam kho chok ang ti chuan a hrela keni thian pa Titan kha historia u in a ai kan ti kha alo ni rengin a masalama kan soi to ang khan founder power chu historia u hne na chuan a hlan chhawng ma se historia u chu erana pa in a ei le dai ni kha ni khat chu keni chu military police naila kai hroi ho ma chuan in nangin an captain ani thu chu soya chung zong zong chu keni chanchin hlui le captain Levi chanchin hlui tlem kan hriat thei te chu ni ya ti chuan captain Levi le sipai pakhat chu an lo lang ta chi ani kha captain Levi chuan Titan a inti chang du in injection du la chu kan lo thleng hma pon iti dai thei to lom engwanga ti lo ngei ni keni min han hrilte ti chuan zona chu pe ya keni chuan rob rice ang maya Titan lian le mol taka changve a hlo awanga injection lo mai ani thu chuan a changa keni chuan tu hnu a hian khang thil thleng zong zong te kha ka hrathiam ve ta chi ani ti chuan a ron tong chuaka captain Levi chuan a thu soyom jia chu a hrathiam lo kher mai keni chu ron nui lui deuh vak vakin mi hring zong zong te hi kan in ang vek then khat chu rui thei thila te kan tlana then khat chu hmangai na lama mi then khat chu kauhrana te tlanin lalna le thil ti theina then khat ero chuan dream pui tak te po kan nei naupang le anu te a to bera chuan thil ti theina le chakna heng zong zong nei tum hian hring nuna hian kan tlan thin ma se mi then khat ero chuan kan nei thei lo fo thin kan nei thei lo chan ero chu thil hote kan taimak tok lo wang hi lo ni fo captain Levi chuan keni lal chungchang eng poi hriat chu mi han hril vekte ti chuan zona chu zota keni chuan chumi chungchang chu alo hremai bik lo captain Levi chuan keni engwangin nge kanu khang ingei tua em a chan enge ni I eng chiang e ni mi han hrilte ti chuan zona dang chu pele keni chuan tu kan ni lowe
yu nau pa ve mai chau ka ni e ti chuan a ron nui luya ani khamini khan ke ni ingwanga min kalsan nge inia ke ni chuan a chan chu midang an thi to lo na turin ka kalsan che angai si lom ti pa chuan injection na chu pe a chumi rual chuan ke ni chu biak tlak om to lovin aliam zui ve ngala khochung lama chuan historia chu lal lukhum chu khum tir ni in Queen Historia lo ni ta ni mi pui ho po chuan an lom hle a Queen Historia dam reng ro se ti chuan an aw chumi a zo hnu chuan Historia te chu corridor a chuan ron kal phein an ron ti na sakhopa an hma chuan Captain Levi chu lo dingin an ni po chu an top ngal chat Historia chu ron aw chuakin Captain Levi lampana tlan phein Captain Levi bana chuan avotnek deuh popa midang ho chuan an lo hlau thong pui na samai Historia chu tol hnung pa nui tlon ngalin ana vem lalnu ka ni to hi o pui theina che ka nei em ti chuan a lo tong chuak zo rin lo taka Captain Levi chu ron nui chuakin in zawai chunga hian kalom em ani ti chuan a ron soya sigan sina kho pui lo langin Rainer chu Titan form nen chuan a lo let rang mai Bertolt chuan a lo boi pui ve me ka an bula chuan Beast Titan po chu lo omin eni adu le thu chu a soya Beast Titan mihring tak po chu a lo langa tlema kum upalam deuh sam le khabe hmul eng nei tarmit bua Historia chu lo langin nangni pahnih kha lo let le vadru ti chuan a lo awa naupang pahnih chu man tumin a lo bok an sir atang chuan Eran Jean le Armin chuan an lo en ve reng bok an holam chuan thil chuan keng ho trewa Jean chuan thu nei na in thila han ti thei ji hi chu kanu ani rongot to lo matia Armin chuan ngoi mai te ke po ka kal mai hi ti in a lo khapa Historia chuan I thil zir me ka mai son ti ka lo ria awa thave atia Eran chuan ni e ma se ka du ai chuan kalamuang hretani heya hian kal chak theila ka ti khop mai Historia le Eran an ti phei mol lai chuan an hma chuan Mikasa chu lo lang thuta a hmela tang chuan a lom viau lo ti chu hriat Eran chuan enge ni ya ti ya Mikasa chuan khathil kam han pete ti pa chuan Eren puan keng lai chu a put sak ngal maka prapti singai kha kal toro ti pa chuan Eren chuan kalsan zui ngala Eren chuan naupang siang hian mi en reng to lo te ti chuan aw vak Eran practice mek chu a power thar man dan khani in section commander Hanji ho chuan ngor tak chuan an lo zira chu a power mang chuan Titan thana tur ni bok wal cheto siam thatna ni bok pa chuan manro thatak chuan siam chuaka chumi chunga chuan Titan hmu thei tur chuan sipai pakhat chu omin Titan chu aron lu don ve le chuan thing lian tak chu a chunga tang chuan ron tla in nataka Titan hnungzang chu ron deng khwarin chumi chunga chuan bom chu vom lutin Titan chu an that ta thina ni an thil tuma han hlotling chu Hanji po chu a lom ngei mai Eran le midang te chu Commander Sedis muturin an kala Commander Sedis chu episode ma salama kan hmu to Eran ate thian ho train tu thin chezet khani Commander Sedis tenen chuan do kan chu kil hoin Hanji chuan zona chu han zota Commander Sedis chuan Hanji zona chu chang talo chuan Eran amita chuan en wangin Eran I engkima hian inu hi chun vekani hi ma sei mitmenga kher hi chuan I pai chun hle mai kapa chanchin riat ang chu mi han hril vekte Eran chuan atia thui tak chu ka hrelo na ma se kumsom hni liam ta nia mi pakhat chu sigal sina khopona hian ama chuan a loading renga Sedis chuan helai hmuna hian engei tia engtin nge wal lian tak soilon lem thei ti chuan chu pa chu makti tak chuan a ena he pa hi Eran pa khani in a hriat na tam jok chu hane chu lo kwalin ente hetiang mi molu tukte nga tinge pona chuan phal sak jok le tu tinge oniang ti chuan Sedis chu zota Sedis chuan I cha thlak lai chuak ani kalo ring deuh jok asin atia Hanes chu lo phave na samai anhuwa Sedis le Grisa ya garta chu in komin Sedis chuan Grisa helai mun iron thleng thei dan hi ngai dan te nem eng emotal hria thei te nem kanin pui thei mai thei sin ti in a zota Grisa chuan ka hria thei china chuan ka hming te lowa chuan doctor kania mi te puin damdoi in te ka nei ni ti in a soya Grisa chuan ka thil zir turang le ka hria tur ang in khuwa thil poimo ang chi te khongai takin min hrilin min zir tir ve hra mang che ti in angena Eran pa le Sedis te chu bara chuan cholin
Sedis chuan wal pon chungchang angai dan te chu zot vela chutian ti mol lai chuan nula pakhat Carla ti hmingpu chuan Sedis chu alua chuan na vak lo aron vuain nang hi midang te hi scout regiment ruai lu phe thi tum thin ani mo lo tia Grisa chuan nilowe hei kathil riat lo le tul ang zong min hrilin min zir tir zo kani hi kalom lu tuke tia tuna hmeichhia kan hmu mek hi erananu Carla kha ania apa ne na in ton masak ber ni nikhat chu Sedis chuan Carla dam lo chu Dr. Yeager damdoi ina chuan aron pom lu ta a hlau thong mel khop mai Dr. Yeager chuan mitam tak chu tidamin mi te hriat le mi te za chu kai tran ta hle ya Sedis po chu an hatho na lama chuan kai sangin commander hi ala lo ni ta a ma se chu chuan anun chu tilim zo tlat lo a chan po a hmeichhe hmangai ber le a thian pa chu anin nei wang ani an sir atang chuan ngoi rangin a hlim takan omlai chu lo thlir ve a nikhatna chuan an duty na hmuna Titan ho chuan an ron bei thuta sipai engom zat le an kem chu an chan pha a an nun na ta na poi thei wangin kholam chu an pan le ta phota survey crops lo ho chu Carla le afapa po chuan an lo hmuaka Sedis chuan pan hna in Carla kha tu nau ngei poma tia Carla chuan kapapa eran ani hi kapasalin angai to lutuk chea chu wangania kan lo ngai chang che tia Carla chuan I thi hma lo zong he thil hi ti char chari tumem ni ti in a zota chu zona chuan Sedis chu tilom viau lo Carla chu ang khum deuh hrepa chu minhu chuan Walmeria sigan sina khopui an attack thu kha a hrelia aril ruboy le mipui ho chi ai box hi chuan Sedis chu an ron nek deuh pop popa a hnung lama tang chuan Dr. Yeager chuan ron awin ma ang tak chuan a hoi phei ve helai hi eranan amit thla a hmu lai vel che kha ni Dr. Yeager le Sedis chuan eren chu boy puin Dr. Yeager chuan eren harte engwanga inu in lo zui lo chenge ni mi han hrilte tia eren chuan ka ti palpa Titanin a ani ti in a changa Dr. Yeager le Sedis chu poian ti in anril ru an hle ti chu an mitmeng atang chuan a hriat thei a hnu chuan Dr. Yeager chuan eren chu ram hnoi lama chuan a kalpuya Sedis ne na chuan an mani zui mi alo tur chuan a tinghal bok eran le pa in ram hnoi laman pan hnu chuan thil eng tak chu ram hnoi atang chuan a lo langa Sedis po chuan a lo zui ru ve zel July hmuna wathleng chuan eran chu ma te chuan a lo muwa eran chu pomin Mikasa le Armin bula chuan a mut ve a ti chuan commander Sedis chuan a thil hriat ang chu eran te chu a hril chhawng ve a